Zanlaya afapa au thom an hria an vakal chuan vampire an thamin tum a thla pawh kalaman tin a soya ti chuan an ina ho chuan ko khoma an chu chhum tu hian ke chu naktu ka eitur ka siama tomato sauce ta ka siama min fresh suala nianga tia an identify tu nu hian ke chu ka lo in chei me ka lipstick te ka in noi vel la ya nia tin a soya a to beng hian ke chu tv ke na film ka lo en tui tu ka ke ma chu ka ni lo tin a soi da boka an singa hian tu hinge vampire su de hei hi ni a chan chu an fapa hin a tha alaka a beng om dan len khian an beng khi ein ang chia ni an singa hian tu hinge alien kha theyam helai nu hi ni a ke tang hian kan kha thei tat an zinga hian vampire to tak ni lawan oma chu chu tu hinge da hei hi ni a chan chu thla ne ya vampire chuan thla an ne ngai lo hun ti thin kha ani de heta hian tu hinge vampire lem le hei hi ni a chan chu a nung dar thlanga khian a thla lo lang tlat werewolf pakhat hian hmeichhe pakhat hi se hlum tlat maya in nei tu chuan police phone hala yawen hlom pathum lai mai an mana amma subeng hi chuan zana ka chuang ngai me lova ina ka tom rang thrin na ti ya adot tu hi chuan werewolf chu sei lo ram sam khum hi ka hlau zong takan nia ke chu kan ni lo to pang atia a to ber hian ke chu ka bial pa nen kan leng chuaka kan ni thei lo hum khrem atia tu ber hi ngei kha theyam helai nu hi uluk dewa ian chuan akuta hian thi sen niom tak le in rin deuh rang deuh noi hi mu thenga ama hi werewolf chun nge yang am pathum hian electric chair an soka an thi vek nia ngai nia ma se pakhat hi thi ve tat lova chu tu hi nge le hei hi ni a chan chu a plug hi an lo wa me lo lom an zinga hian tu hinge vampire le hei hi ni a chan chu dar thlanga khian a thla lang ve me do ole comment la ma khan in zat ngi chan dik do soila video danga kan ni hulai vek don ni o ni zo vai chung alam thu kon soe Hey, la môi he sen ka